Mexican rolthar George ronlangin rolthar chim omle ngal tak ani ve a anaw Adriana iba de ni in George chuan thirsakor aleisaka anaw chu alim ve takzet nu berlorai chuan khoya trangin nge thirsakor hi inei ti in anzota George chuan khwalzin ho nu chi akala kani khati in achang ve bok nu ber chuan mi khual hruai kuala bum hi bansan ro itan ala thalowang ti in afapa chu anzila George chuan asil fen thakin anu bianga achuk zowa khwal chon na thok turin achua sana nu ber chuan thirsakor chu khalchu aphal lova achan chu George ruk ani arin wang ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shra mang u thona chuan Veronica ron langin USA na thoalu tum ania abula thunu nen chuan ti dunin English po athiam ve viau maya Veronica hi nuthloi in anule afapa kalsanin US lama na thok turin agency pakhat puina in US lu atuma directa alu theilawa wangin Mexico lama antrum phot donani Mexico rama chuan antrum tangeya airport a chuan mi pathum hian lo muakin Irina Vadim le Manuela chuan an lo lawm viau maya Mexico atrangin aruk aralin US an lut don ani Irina chuan a passport chu dilin Veronica chuan ape ve maya ni masela in ngai tu harin bum atok ti a hrechuaka tlan chiat tumin Irina chuan ka thu anga iom lo chuan ifapa le inu kan thatang ti in an vawa Irina ta thu ang chuan omin an manta ani athrianu kha tlan chiat tumin motorin aron suwa ramdanga thiturin azin ani bermai Adriana ikha ron lang le in a u nena an lem aziaka lemzia thiam takni in atalen don ero hausak puina tham ani lova thiam thil eng chu anei ve ani anu muthil lai chuan an thirsakor kalna chabi chu laru in anu hriat lovin akhal chuaka nuam ti taka akhal lai chuan kar pakhat hian azui renga Adriana ichu ron bei thutin an rubota ani George le atrian te chuan mi khwal ho sabum tur an zong le a an hlotling chuan an ni ret a tha thei le chutia lungmuang taka an omlai chuan anaw thirsakor mi pano pangin aron khal chu mu in a zui ngal vata engwangin nge kanaw thirsakor iruk ti in kut an thlaka atrian te po an lo zakhop mai chu no pang chuan konglaya ka charalom ti in achanga a thirsakor charna hmuna chuan no pang chuan hruain an thlen ve le atlan chengala George chuan anaw lemzia chu mu in anaw chu mi in an ruboti a hretheita ani anaw bona mun loka in pakhada chuan kalin anaw an mu le mu lo an zota azo nu chuan muma sela engma a hril du lova achan chu misual polian tak mihring manga sumdong thin hoin an rubawa George hi thil alo hril vai chuan an that mayang ti a hlawani athriampa chuan Victorova mula inaw rubotu te chu i hre mai theia sin ti in thu alo rona athriampa thuron ang chuan Victora chu a muwa anaw bodan engkim hrilin Victora chuan Russian misual polian tak ruk bo ani thu lo hrilin America rama hral an phurlu arin thu an lo hrila anaw chu ramri an kan ma a azong man lo ani phei chuan dama mu le abei sei om lo thu an hrila athrian te chu somin anaw chu zonpui turin an nge na athrian te chuan misual polian tak chu lo hlawin o an po thadu lova George ṭhin arim takzet Victora chuan nemin no chizuar ho omna atrang anaw zong turin an hrila George chuan Victora thuron chu pomin anaw zona tumta ani Adriana ile midang an ru khomo chu in pakhata Manuela te chuan an khung khoma Vadima chuan Veronica chu vauzelin tlan chiat emaw tlan bo itum chuan ifapa kan thatang ti in avawa Veroi chu ango ema wangin kut athak zo chuan ti luina manga stratutin athruai mai sa Veroi chuan ti theih reng anei lo Manuela chuan Vadima che dan chu en theilovin a in thiar fi hlima Manuela hi misual ni masela a chung rila that du na tlem te ala om ve ni in alang
Adriana i chuan Veronica i chu nem ve in a theih ang tokin a tong thamur ve a avan nei na thi chu phorin lungai reng su ka u in min ron la chan chuak vek mayang ti in a nema an ma hun a thim dun em awang chuan lungche em min an trap duhna Adriana hi nula thiang hlim alani awangin man to taka hral an dua chu wang chuan an la khoi che phal lo ani George chuan anaw chu zong zelin no chi zuar ho omna lama chuan an zonga anaw chu an lo mulo zotin a buai ve khop no chi zuar ho omna chuan anaw le midang an man kho mo chu mu in mi pano pang thlengin mi sual ho chuan an mana thai mi pano pang a mutel bok anaw le a thian te chu truck pakhata khung khomin an tlan chua puya George chuan zuin a thian pa car a chu saka anaw chu chan chu ngei tumin a zui ta ani misual ho chuan Adriana i le midang an man ho chu mun pakhat re taka an din puya George pon a zui ve zel an ram police pahnih ron langin an chan chuak done mo an ti lain police te chuan Veronica chu an stra tuta police ten om takni in misual ho nen an thok kho ani ber mai midang ho zong chu in thlang na tur sil fen pe in thlak sak an tuma police pakhat chu Manuela chuan poisa pe in police te nen an lo in thurwala meiche khongai thla kho din mun a chetak zet Manuela chuan Adriana i chu kai hrangin internet lama hral na thla an lak saka it om deuh taka imposturin an hrila Adriana i chuan nial ngam hek lo le Manuela ti dan ang chuan zak chungin a oma a upon lo thlir ve rengin a chan chuak thei mai si lova anaw chu hun rem chang anei huna chan chu atum ru ve hle Adriana te chu US ramri lam an pan pui zela George pon zui ve zelin ral thuam anei si lova a mu phaka anaw chu a chan chuak thei mai big low anaw te chona truck a zui zelai chuan a car petrol zovin a poi tilituk chu a trap lek mai motor kalna tur anei to lo awangin ke in anaw te chu a ve zela harsat na tam tak tok ma se anaw chan chu atum na chu eng harsat na ma in atop tir theilo ramri depa kho pakhata chuan lutin tui a in trawa anu chu kholin engma a soi thei chuang lo anaw te chona truck kha mu in khuwa nga thima chet la ka tumta ani khuwa athima George chuan anaw te an da na mun ninge ya angaya chuan an lut ru a nima sela anaw te an lo to hau lo mai pon lama chuan thom hria in abiru ngal vata mi pakhat re yaron kalin American ania eng thilchi angeti atum George pon a hrebik lova re ya chuan in chu endikin tuma a mulova eng titura ron kalnge ani kan hrezel don ani Manuela chuan meiche ho chu ramrikan pui atumta luite an kan lai chuan ramri venga duty thin ho chuan ron nang chingin an man nga loveka Manuela chuan trong chuak in chuan in chung te kan that vekang ti in awawa nula rual ho chuan engma an soingam lo US leilunga luruk tum ho chu an khung khom veka Veronica i chuan police pakhat chu bia in an chunga thil thleng chu hril an tuma nima sela police pa chuan asoi ziah hre theilovin yak lo turin alo khap ve bok Manuela ho chuan Mexico lama an thon kir le veka police lamin an trong an hriat thiam lo awangin an van duai ta ani Manuela chuan chhun pachanga chuan ramri akan puile a zan aya a himzoka wangin ramri po chu an kan thei hlau Alexa chuan lo muakin chhun pachanga ramri an ron kan chu a thlak ti in Manuela chu an hawa nima sela man an to lo wangin anin rem le a Alexa motor hmang chuan mun pakhat no chi zuar ho omna lam chu an pan le ta ani ti luina manga meiche inzuar ho omna mun chu thlengin Adriana i chu Manuela chuan midang bula hun mang turin lakran antuma Veronica i chuan lo dangin kachunga hian in du ti zok ru khonga in Adriana i chu khoilo ram ro uti in alo nge na Manuela chuan bengin Adriana i chu putar pakhat hian aron leya Manuela chuan dakar khat hun ineya nula thiang hlim ani awangin stratut kan phallo ti in an hrila Adriana i chu an la ranga dakar khatatan an kol hri don ani
Reya kha ron lang le in thil a eizo nu chuan tlan chu le mai an tuma akar savom bo ma chuan thom hria in an honga jor sa chu mu in tlan chiat atuma reya chuan man manin atlan chuak theilo reya chuan akara abiruk na chan zotin jor sa chuan New Jersey a kaladu thu hrilin anaw an ruk bo thu an hrila reya chuan ring lovin police ne na hlan atuma ama po police ani thu a hril tel bok police station an pan na konga chuan jor sa chuan engkim a hril veka anaw chu New Jersey an pan pui mek thu hrilin reya chuan ringin police puina anma mo dona wangin police station a kalphat chu an tumta ani reya chuan jor sa thil soi zong zong chu police ne na hrilin police ho chuan an lo beng khon thalo viau maya jor chuan police lakarin na nga chu theih to lovin reya chu akal santa ani reya chuan ron pha in pui adu thu an hrila jor chuan du thlan tur dang nei lovin reya pui tumna chu alo poma ti chuan adriana izon na chu an pahni in an tran le don ta ani jor sa chuan engwanga tran pui nge ani an zota reya chuan mi mal taka mi hring hmanga sumdong ho a chui thu hrilin a fanu po an lo ru bo ve to a nima sela a fanu chu mu le ni anei to ngai lo hotel pakhada chuan cholin an intifaya reya chuan anupui chu kholin an thil ti mek chu an hrila anupui chuan a fanu chu theihila hmalam pan turin a hril ve bok jor sa chu in bol fain asil fen athaka reya nen chuan thil ei dunin an hmalak zel dan tur an soi duna jor sa chuan anaute bula a mu thin mi pano pang thaino pangkha mu in a zui ngal vata nima sela mu tur an lo to lo reya chuan a zui na chan zotin jor sa chuan kanaute bula kha mi pano pangkha ka muto an ruk bo zinga atel veti in an rila mi pano pang le alei tu pa chu mule in jor sa chuan khoi hrepa reya chuan lo khap dain chu pa mi pano pang lei tu pa chu an do pa mi pano pang chu police ko ta hlanin a lei tu pa po chu an manta ani reya chuan jor sa hna chuan thuthar hriat bel vak anei lo thu hrilin anaw chu internet lama an zor tur thu an hrila adriana i chu mule an du ani chuan online na an lei angai don ta ani reya chuan internet lama adriana i chu an zor to le to lo an ena jor sa chuan ron po in anaw thalak an la mulova anaw chu an la zor chuak lowa ngain New Jersey lampana chu an tuma adriana i chu chan him ngei an tum bok Manuela chuan veroi le adriana i chu New Jersey lampan puin kong laka an chol khomuanga Alexa chuan kai thovin New Jersey lampanin an chuak le a kong laka zunram an thiar lai chuan Veronica le Adriana i chu tlan chuakin Manuela te pon rang takin an zui ve bok Adriana te thian dun chu kholian lutuk lova an tlan luta sipailam mu in Veronica i chuan Adriana nena chuan police lova punturin an hrila phone chu mangin anu abi a an chunga thil thleng zong zong chu hrilin a fapa nena bibo turin an cha a anu chuan a fapa chu azinna agency lamin an ron hruai thu hrilin a fapa chin a hrelova Manuela te chuan ron nang chingin an man le ta ani Manuela chuan akong hren phelin Veronica i chu hremnan vuak an tuma Veronica i chuan a fapa a chan to awangin dam thlak hlelna anei to lova an thu thua in zuareng ai chuan khama a zuang kha a anun na chu alata ani reya te thian dun pon New Jersey an thleng to a hotel pakhata cholin Adriana i chu tlailam dar hnia an lilam to dona anaw mu an du ani chuan an lei mai angai don ani reya chuan ka police thian ka va muanga min pui theih dan a hremai thei ani inaw chu an lilam ma ngein karon kir le ang ti in an rila jor sapo chuan lo rem ti in a kal santa ani a thiampa police ho tulok jefa chu va mu in an thil boi pui mek chu an rila jefa ero chuan lo ring lovin a pui thei lo tur thu an rila reya chuan thin rim takin a kal san ve bok hotela chuan kirle in anupui chu kholin abia poisa anmamo thu hrilin anupui chuan thon atuma an fanu karlai chu theihila malampan turin acha ve bok jor sa chuan rilam hun tran ani trep to thu ron hrilin engwanga min puinge ini ti in an ron zot le a reya chuan afanu misual hoin an ruk bo to thu hrilin afanu chunga thleng ang chu midang chunga thleng lo tura adu thu a hril ve bok
Manuela chuan an ho tu nu chu va mu in Veronica chunga thil thlenga wang chuan pi ber misual nu chuan alo hawa Adriana I chu in thlak tirin an lilam to don ani Rea te pani chuan Adriana I chu chan ngei tumin an lo chang ve renga angam huai ber an ni awangin Adriana I chu an changa tuna chuan an naw an mu thei to don ani Misual ho tu nu chuan Rea chu ran kholin anin muna mun tur an hrila Rea le George chuan ruwa manna nein Adriana I chu lam an tumta Manuela chuan ran hruain kar ken a phal lova kar savom bom chu hongzewin George pon azui ve thei don ani Misual nu chena in chu panin poisa anin hlan fela Misual nu chuan Rea chu lo ring hlelin kan ruma han khoi chezet la ti chuan ka ring theyang che ong pha thisen ka hmungei turani ti in an hrila Rea chuan amut puyangai don tlat Adriana I nen chuan omfalin engkim a hril hreveka Adriana I chuan akut zai thi in ong pha chuan thisen lem asiama Manuela khan ron endikin thilfel hlela omti a hria a ni ma sela Adriana I chuan aril ru ne in api hne na chuan engma a soidu lo Rea te chu an hodona George khan lo changin Manuela chu a vohrepa misual nu chuan ka tumin police an ron lang hlol mai jefale atim ten Rea lo en tharengin Adriana I le mei chadang chu an chan himta ani sin to bera chuan George san an rama misual vadima chu bein athata atopta ani